Vawiina kan President Pi Zedeng Thansangi ruang chunga thusawi a ngai ta mai hi keini Electric Veng MHEP te chuan kan la tiam lovin hun kan ti lo hle mai. Electric Veng MHEP kungpui a tliak ta. Pi Zedeng Thansangi te nupa hi Electric Veng MHEP din tirh atangin a bul tumtu leh khai dingtute an ni a. A pasal Pu VT Zuala hi kum 1974 a Electric Veng MHEP din kumah pawh a dintute zingah telin ex officio niin an nupa hian MHEP tan hian engmah ui nei lovin an theihna tam tak an lo hmang tawh a ni. Dah ni sela tih kan rel a, tunah hian BKHP Electric Pastor Bial aiawhin a thlahna pangpar kan Treasurer PPC ro duhawmin lo dah rawh se i lo sawm ang. Pi Zedeng Thansangi kan uiin kan ngai hle che a, nangmah thlah nan kan tih theih tawk i ruang chungah pangpar kan rawn hlan a che. Thuchhiar tur an ziak a, kan chhiar ange. Pi Zedeng Thansangi hi BKHP hruaitu hlun a ni a. BKHP te nu leh kan kungpui ber kan tih te zinga mi a ni. BKHP Electric Veng Unit ah hian Office Bearer hna chelh rei ber a ni a. Kum 1977 atanga 2014 chhung khan kum 33 chhung Office Bearer niin post hrang hrang a chelh kim vek a. Chumi hnuah tun thleng hian Executive Committee member a ni mek a ni. Electric Pastor bial a indan hmain Chanmari Pastor bialah hun engemaw chen bial BKHPOB hna a lo chelh tawh a. Kum 25 a Electric Pastor bial a indan hnuah pawh hruaitu ni chho zelin President term khat 2009 atanga 2011 leh Vice President term khat 2015 atanga 2017 a chelh a. Tun thlengin bial BKHP Executive Committee member la ni bawk a ni. MBKHP ah pawh kum 1993 atanga 1997 chhungin Executive Committee member a lo ni tawh bawk a ni. Pathian rawngbâwl nuam a tiin Kohhran a hmangaih em em a, Kohhran ka neih tak tak tu te zing a mi. Kohhran a chhiat a that a, mawhphurhna a la ve tlat thin mi a ni. Kohhran leh Pathian ram tana tha tur nia hriatah chuan huaisen taka ngaihdan sawiin hmathlir pawh thui tak a nei thin a. A rilru leh ngaihtuahna tha leh zung, sum leh pai te pawh phal taka inseng sawin thahnem ngai taka che chhuak thin a ni. Kohhran leh BKHP activities a telna awm chi tawh phawtah chuan thahnem a ngaiin theihtawp a chhuah thin. A nunah hian entawn tur leh zir tur a tam kan ti a, nu taima, mahni invawng fel, Englai pawha uluk leh zawng taka inchei a, hmuhnawm taka awm tlat thin mi a ni. Tin, mi tute pawh hmangaih leh duhsak taka zil a fuih thin. Mi rethei leh hnuaihnung zawkte tan pawh a ban phak a awm thin a ni. Thenrual hui khawm a peih a, BKHP member tute tan pawh nu nih a tling a, mite harsatna a hriatthiam puiin, An lungngaihna te a tuarpui thiam a, mi lawmna ah a lawmpui thiam em em thin. Chhiatni thatni ah pawh BKHP te Kohhran leh khawtlang tan nu ni a tling tak zet a ni. Hetiang mi kan unit BKHP hruaitu hlun leh kan kungpuiin ropuina rama min hawsan thut mai hi hriatthiam harsa kan ti em em a, a hova rawngbâwl kan la kham lo va. A mi uapna kan la thlahlel tak zet a ni. Chutih rualin BKHP member zawng zawng te hian a nuna entawn tur tam tak min hnutchhiah te zirin. kan hre reng ang a, kan theihnghilh ngai tawh lo vang. A kalsan tak a tu leh fate zawng zawng leh a rawngbawlpui BKHP member te Lalpan thlamuanin min awmpui theuh rawh se ti a ni. Thawktute zawng zawng hnenah khan lawmthu ka hrilh bawk a, tin thenawm khawvengte in hmangaih takin min lo buaipui sak thin a, kan unau hi hmeichhia panga kan ni a, pasal kan nei vek a ngawite chhungkua chiah an awm a, hetlai hmunah hian amaherawhchu kan awm loh pawh hian kan aiawhin thenawmte hian min lo enkawl sak thin a, Pathian chhung phei chu chhungkua ang chiah tlai hunah hian inkal pawhna an siam a, zan pawh sawi lovin tikhan a dam lo leh engemaw ah pawh an chhungkua hian min lo ngaihven sak thin a, leh hetlai inluahtu zawng zawng te leh thenawm veng hnai zawng zawng te hian min lo buaipui sak thin a, kan lawm em em a ni. Tin, khaw dang atangin ka nu. Ngai pawimawhin hetah an hun hnung hmang turin hmun hrang hrang atangin khaw dang atangin an lo kal a, veng hrang hrang atang ten leh harsa takin zanah te hmun dang atang ten an rawn phei dawr dawr a, hmun hrang hrang lunglei khaw pawn atanga rawn kal zawng zawng hnenah khan lawmthu ka sawi bawk a ni. Mihring kan nih chhungin thi turin kan piang a ni tih hi kan hre theuh mai a, mahse mahni chung tak taka rawn tlak chhungkua rawn tlak hian chuan kan tuar thiam lo a, ka tuar thiam alawm han tih pawh ni la na hi kan ti a, hreawm kan ti lo thei lo va, chung chu mihring der dep kan nihna leh mihring famkim lo kan nihna ina a rawn ken tel a hi a ni a. Chuvangin thihna hi a na a, tuar mai a, tuar tam avanga zawng chhang eng emaw tuar thiam chi pawh a ni lova, experience ngah avanga hriat thiam chi ringawt pawh a ni lova, khawvel atanga ka inthlen hlenna a nih avangin a lungngaiin kan tuar lo thei lova, vawiinah pawh hian a tap thei chu tah tur a ni, ka inhmuh tawpna mihring lamah a ni dawn a. Chuvangin thil na mai lo tak hi a ni a, chu chu mihring lam chana kan nei leh paithlak pawh tum ni ila kan paithlak thei hauh lo a ni. Chutiang a nih lai chuan kan Pathian thu atang erawh chuan kan thlarau lam dinhmunah rilru thar kan neihna tura kan insan mar erawh chu a ngai hle thin a ni. Natna te, harsatna te kan chungah thleng lo thei lova, theitawpin kan in enkawl a, sum leh pai a, mahni nei bakah a pu ka ba pawhin mi tam zawk chuan damna duhin damdawi in tha te kan pan a, kan in enkawl lo thei lo a ni. Nimahsela a tawpah chuan doctor te thiamna te, damdawi thil tih theihna te hian Tawp chin a nei a, tih theih chin a nei a. Chumi a tih theih chin a tawpah chuan lungngaiin kan in then leh lo thei lo va, thihna in kan chungah ro a rel leh a ni. Chu chu khawvela kan awm dan leh kan la awm leh zel tur pawh a ni a. Kan hausakna te, kan retheihna te, kan va fin deuhna emaw, kan va at bikna emaw, a a ni hi chu a pianphungah reng heti hi a ni a, Tih avanga thihna hian kan chungah rorel leh eng emaw a duhsakna emaw duhsawk lohna emaw han lantir a ni lova, khawvelah tiang hian kan tuar chu a ni. Chu chu kan dinhmun a ni a, Pathian thu kan han chhiarah khan Lal Isuan a tirhkoh pawlana harsatna na men lo a tawrh avanga hreawm a tina leh lungngaihna ina A tlak buaka a rum tlawk tlawk laia Pathian hnena dilna a thlen chhanna kan hmuh chu ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohna sin tih famkimin a awm ni tih kha a ni ta a. Chu chu tirhkoh Paula hian a dil hauh loh a ni a, a dil chu a chunga harsatna leh manganna kha lak pian sak turin Pathian hnenah a dil a ni. Nimahsela chhanna hmuh chu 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 a ni a. Vawiinah hian kan dil ang diak diak hi kan hmu thei lo a. Tin, kan Pathian hian kan dil ang diak diak hian min pe dawn ni se lang, kan tana tha lo tur tam tak pawh a awm ang. Chu chu Paulana chhanna a dawnna atanga thil lang chiang ta chu, kan Pathian hian thil hi a lo ngaihtuah famkim a, kan tan remruatna mihring rilruina a thlen ve phak lo leh ngaihtuah phak hauh lo hi a nei a, chu chu ka khawngaihna i tan a tawk ka ni tih hi a ni. Lal Isua Krista ina min khawngaihna avanga tlanna ropui tak mihring ina a tih theih loh chatuan nuna min pek a kha. Chu chu Setana hian engti kawng mahin a ti chhe thei lo a, kan pawn lam taksa hmuh theih taksa hi lo awm rawp telh telhin lo chau telh telh mahsela chhung lam Pathian thil tih theihna thuam Thlarau a chenchilh, amah nena inzawmna kan neihna chu nunna ruk ka chu Setana thil tih theih nena a then ve lo leh a khawih buai theih hauh lo chu a awm a, chu chu khawngaihna avanga Lal Isua Krista na min pek, mi dangina min pek thei lo, khawvelin a pek thei lo, nimahsela Setana na khawih buai theih hauh si lo Chumi neitu te chu kan ni a, chuvang chuan Tirhkoh Paulana chhanna dawn a pawh hi chu chu tawk ka ni, ka thil tih theihna, mihring ka thirna atanga engmah ni lovang ka lanna zawng zawng te chak lo ka nihna leh mihring a nihna famkimna, mihring famkim in natna atang chuan an kheng bet a, a thi Satan-a thirna atang chuan ka hneh a ti ang. Nimahsela, chelhlen rual loh, hneh rual lo a ni a, chu khawvel thlirna atanga chak lo hneh a nihna chu Pathianin nasa takin, Pathian a nihna atang takin a kai tho leh ta a, chu chu thil tih theihna Setana'n hneh rual loh, khawih chet rual lo a, amah ringtute min pek tur chu mi chu He Pathian thu kan chhiar ah hian kan hmu a ni. Ka dawnin awm khua a har ngei e. Chhungkim darang len lai ri te zawng kha. Mual an liam hlan lai an chang zo ta. Lung min len tinkim ka dawn khawl i. Kawl a ngui tlai ni a her liam a. Rial ang a lo dai e i run kai na. Zantlai buar mah hi siang a lawi thin. Han hawi ve ang che i run kai na. I sulhnu rial ang a dai hnu hi. I hlim kha te mai hi kan chan tawk. Ian ka biak leh min chhang si lo. Ka thlir ang che awm khawhar min hnem a. Ka ngai che Bawihte ka ngai em che. Min hnem an awm lo ve nang lo chu. Hmanah chuan run hmun a leng kan ni. Tunah erawh kar mi lo dan ta. Chatuan tlang lianin mi dang ta si a. Ka len na hringmi khawvelah hian ka hmuak lungduh nen ka thlen hun tur. Kei mi ngai lovin i liam ta maw? Chu Pathian run nuam chu pan zel rawh. hmangaihna in. A mial lenna chung Pathian runa. Chung Pathian run nuam chu thleng ila. Lungtu ka then tak te kiangah khian. Luai thinul inthen te kan hlau tawh lo. Mittui tlak Lalpan a phal tawh lo. Hmangaih lo rorelna hmun a ni. Hmana kan nun hlui a chul tawh hnu. Ka tawnin awm khua a har ngei e. Chhungkim darang len lai ni te zawng kha. Mual an liam hman lai an chang zo ta. Lung min len tinkim ka dawn khawlin. Kawl a ngui tlai ni a her liam a. Rial ang a lo dai e i run kai na. Zantlai buar mah hi siang a lawi thin. Han hawi ve ang che i run kai na. I sul hnu rial ang a dai hnu hi. I hlim thla te mai hi kan chan tawk. I ang kha biak leh min chhang si lo. Ka thlir ang che awm khawhar min nem an. Ka ngai che bawihte ka ngai em che. Min hnem an awm lo ve nang lo chu. Hmanah chuan run hmun a leng kan ni. Tuna erawh kar mi lo dan ta. Chatuan tlang lianin mi dang ta si a. Ka len na hringmi khawvelah hian ka nghak lung duh hnen ka thlen hun tur. Kei mi ngai lovin i liam ta maw? Chung Pathian run nuam chu pan zel rawh. Tah chuan hmangaih lal i han hmu ang a. A lo chhang ang che hmangaihna i. A ngel lenna chung Pathian runa. Chung Pathian run nuam chu thleng ila. Lungdu ka then tak te kiangah khian. Luai thinul inthen te kan hlau tawh lo. Mittui tlak Lalpan a phal tawh lo. Hmangaih lo rorel na hmun a ni. Hmun hnih ah chhiat kan tawk a, Zena pawh Section 3 lama kal duh em em helama rawn kal kan awm ang a, Section 2 lama helama kal duh khu lama kal an awm bawk ang a. Tiang chuan hei kan hruaituten rem an han ruat a, hetiang ni kua hian thu kan awih thin a, yma member te Zenah hian a tharin yma member lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi duh a, thu awih takin kan kalna tur lam lamah kan kal a, kan tih tur tha taka kan tih kha a lawmawm em em a, lawmthu inhrilh tur chuan kan awm lo nangin lawmthu kan sawi ri duh a ni. PC Lalhmingmawia ka ni a, Branch Executive Committee member ka ni a, Zena kan hun serh hmang duh tur hi rawngbawltu F. Laltanpuia a ni a, kan yma President a ni bawk a, helam atang chuan kan hre lar em em theuh mai. Tichuan Dariat vel thleng kha tunlaia kan kalphung kha a ni a, Dariat vel thleng zaninah pawh kan leng turah ngai ta ila chuan inneitu lam chhungkaw lam atang pawhin han sawi duh te, la thlan duh te awm pawhin inthlahrung lovin duh ang angin hun kan hmang chho turah ngai ila tha awm e. Amaherawh chu tiang zanah hian kan hriat hnu ni mah sela engemaw pawl bik thurin leh engemaw han sawi awm loh chi te kha chu kan han ti lo thin kha nia Zenah pawh kan ti lo turah ngai ila tiang chuan Zenah Pathian Thlarau Thianghlim hruaina in hlim takin hun kan hmang ho turah ngai ila. Tha nge. Tunah hian kan hun serh hmangtu tur Rawngbawltu F. Laltanpuia an ko vang a, heng hun serh a hman zawh hian ka rawn ding tawh rih lo vang a, kan zai mawp mawp mai ang a, tul ang angin thusawi duhte pawh kan ding ang a, tawpna hun airawh chuan ka rawn ding nawn leh dawn nia. Le, Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Thuhriltu bung thum chang khat atanga chang riat thu hi kan chhiar eng a, tlem leh thui deuh hlek a, Thuhriltu bung thum chang khat atanga chang riat engkim tan hian hun ruat a awm a, van hnuaia thil tih zawng zawng tan hun remchang a awm. Pian hun a awm a, thih hun a awm, phun hun a awm a, thil phun phawi hun a awm, tihhlum hun a awm a, tihdam hun a awm, hriat hun a awm a, siam leh hun a awm, ṭah hun a awm a, nuih hun a awm, sun hun a awm a, lam hun a awm, lung paihdarh hun a awm a, lung lak khawm hun a awm, pawm hun a awm a, pawm loh hun a awm. Zawn hun a awm a, tihbo hun a awm. Vawn that hun a awm a, paihbo hun a awm. Tihthler hun a awm a, thui hun a awm. Ngawih hun a awm a, tawng hun a awm. Hmangaih hun a awm a, huat hun a awm. Indo hun a awm a, muan hun a awm a ni. Thuthiang hi kan chhiar te kan Lalpan kan zat tan man min sawm sak rawh se. Amen. Le, hei thuhriltu ah hian Engkim mahni hun te te ah a lo thleng thin a ni tih sawifiah nan rawn sawi tha dut mai a, kan chhiar thui khawp mai a, mahse kan chhiar chhan ber zawk a chu engkim tan hian hun ruat a awm a tih ah hian pian hun a awm a thih hun a awm tih lai hi ka rilru a lang lian deuh leh zen a, kan sawi duh deuh lai kha a ni a, a dang ho zawng zawng pawh hi Sawi chak awm tak tak vek a ni a, an sawi zau theih vek kha a ni a. Hun bi hun bi nei te te hian Pathian hian thil engkim hi fel takin a lo rel a ni tih hi helai Bible thu hian min hriat fiah tir a tum kha a ni a. Tichuan, hei Pithani thihna thuah hian mahnia A damdawiina awm chhoh leh thu te kan hria a, rilruah khan khati nga lut chho leh a nih chuan aw a ni hi ka ti a, rilruah khan ngaihthat lohna engemaw tak kha kei pawh keimah chuan a rawn awm tan ve a, mahse ka ngaihthlak fo tawh ang khan heti teh thut tur hi chuan ka ring lo hrim hrim a, e min bar a khaih em em a, a rawn sawi a, a thih thu kan han hria a, ka rilrua. Lo lang nghal chu aw, kan ding rawn tlan leh nghal a, eng emaw hun te chu kan ding ve leh mai awm mang e aw tih kha rilruah a rawn lang a. Chutih lai ka rilrua Pathian thu rawn awm nghal a chu helai tuna kan chhiar chhuah tak kha a ni a, engkim tan hun ruat a nih zia, thih hun te awm a, pian hun a awm ang chian thih hun te pawh i awm a ni tih te kha ka rilru a rawn lang thuai thuai a, chuvang chuan zanah hian kan sawi tum kha a nih chhan kha a ni a. Hei. Pi Thani chungchanga hi ka rilruah hian a in sawi tur hi kuh tul mai a, sawi chhuak thiam si loin ka awm a, ka tawt ul mai a ve in a. Hmanzan khan, lumen zan khan kan hawi vel a, hlim takin tikhan thalai te kan han zai a, mahse Pi Thanina electric veng tana a thil tih ropui tak tak te, khang hun keini pawh kan hmuh phak loh tam tak te kan hriat ve vui vui si te, khang hrang hrang kha kan ngaihtuah a. Kan naute ve leh chawng phei chuan an va hre dawn lo ve aw tih kha ka rilru a lian em em a, chuvangin sawi chhuah loha awm kha a tha lo ka hriat avangin inbuatsaih leh tum lawk pawh awm lo khan zanlai vel bawrah khan kan ding a kan sawi zawk zawk kha a ni a, sawi thiam lo khawp mai a, sawi thiam deuh hlek kan rual u deuh te han sawi se ka ti khawp mai a ka ti chung chang kha zanah pawh hian tawi te han ti rip lam leh dawn leh kan duh chu kan hriat angin electric veng hi veng naupang te kan la ni a. Ah, naupang te han ti mai la, helai Lungleia veng hlun ho ti mai teh ang. Heng Chanmari tih te, Venglai ah Lunglawn Rahsi veng han tih ho te hi chuan yma ang pawh hian tun hnaiah hian Golden Jubilee an lawm sup sup a ni. Chanmari nikum an lawm tan a, Venglai in hmahniah an lawm tan ve leh bawk a, Bazar in an lawm a, tunah hian Rahsi veng an lawm tan ve leh chiah bawk a, Lunglawn in an lawm zo tawh bawk a tih ang vel chuan Hun an hmang chho vel mek a ni a, kum 50 an ni fur tawh hlawm a ni. Electric veng hi chu 83 kumah Chanmari atangin kan indang ve chauh kha a ni a, kum 50 ni tur chuan kum kua bawr vel emaw kan la bak kha a ni a. Chutiang chuan kan la upa lem lo hle mai a, tin kan veng han indin chhoh dan te hi rual u te kan nu leh pa te ho in an sawi dan chuan, Thingtlang hmun hrang hrang atangin kan peng khawm a, tiang khan mahni khaw style theuh kha kan han pem luhpui a, kan han awm ho nawk nawk a, kan hruaitu hmasa te an fel a, theih tawpin min hruai a, tun dinhmun hi kan thleng chho kha a ni a, yma zawn ah te, khawtlang zawn ah hrim hrim pawh tih hmel kan han awm chho kha a ni a. Tichuan chulaia kan sawi duh tak leh kan sawi chak ber laia zawk chu kan naute ho tam takin an hriat loh a chu, Khati electric veng la mawl mang tak mai khawsakah pawh harsa em em a kan awm lai khan hei Pi Thani te chhungkua hi chu Pathian lo sawm an dawng a, a lo changkang hmasa, a lo fing var hmasa te khan lo lo ni a, khua khawhawi lo ti zau hmasa te khan lo ni a, chungah chuan electric veng khan hmangaih em em a, chawi kan chhuah a veng dang te Um pha tur te, veng dang te rual pawl tura han tih chhuah kha an duh em em a, theih tawpin an bei a. Hei kan hriat angin Pi Thani ngat phei chu ah kawng hrang hrangah Kohhran ah a ni emaw, Kawtlang ah a ni emaw sul hnungah em em a, hei an awm tak loh ni thleng pawh hian nihna pawimawh tak tak a la chelh kha a ni a. Kohhran ah pawh han sawi zawr zawr ta ila, an ni a kal ve lo te pawhin awm nual a ka rin avangin hei Sunday School bikah pawh kuminah hian Ah senior A ah an hnung kan zui ve a kan han awm tan ve a ni kum vel atang khan ka awm tan ve ke pawh senior A department ah hian a ni chu kum 1981 vel atanga Sunday school zirtirtu lo ni tawh kha a ni a ka kum zat dawn a hi Sunday school zirtirtu lo ni tawh a ni chutiang khawp chuan Sunday school ah pawh sul hnu nei a BKHP a ni sela kum 30 chuang 33 ni ta ang kho mahni a kan han chhiar ah khan khang kha OB a lo ni a. A thil tih han tam tur zia leh kum khat pawh hi hruaitu nih nan chuan a rei a rei a rei thin teh lul nan hian tih te ka rilru a awm a, a hlu em em a kohhran tan hian. Tin khawtlangah ni sela khatia MHEP lama theih tawpa a hruaitu tihna dinhmun te leh kawng hrang hranga nihna mai piah lamah hian mimal ang pawh hian veng chhung khaichhuahna tur hian kawng hrang hrangin hna a thawk a, a vei em em thin ni tih hi ka thinlungah hian a fiah ve reng mai a. YMA ah tling lo takin Hruaitu kan han ni chho a, engemaw chen chu heng NGO hrang hrang han tihkhawm nikhua te a in huhawk a hma ka han lak ho hrang hrangah te pawh hian hotu nu hi hotu ni hi tling em em thin a, a hnung hi kan zui zo lo thin a ni tih hi ka la hmuh dan leh ka hriat reng dan hi ni dawn tawh a ni tih kha ka rilru a awm a. Tin Sunday School kha kir leh lawk ta ila Mahni khan sawi chhuah chu niin a ni nain zanah pawhin sawi nawn leh thain ka hria a. Sunday School-a ngaih pawimawh dana chu hei ni kum kum chawhnu lampang kum tawp lam atang khan nih chu a a chak vak tak lo avang leh damdawi lamah te luh a nengkawl te ngaih tak thin avang khan a kal tha lutuk lo a kum tawp lampang kha. Mahse kum an thar a chawlhni lian ta chiah kha Sunday School hming zia ni Pawl siam rem ni kha a ni a, keini ho pawh khan dik tak chu keimah bikah pawh a rawn kal theih kha ka beisei lo a ni. Mahse rawn lang hlawl mai a, Mak kan ti khawp mai a, kan lo chibai laih laih a, E, i va ti ropui ve rawn lang thei ni maw kan ti a, a hmel kha chu tlem chuan a chauh hmel chuan ka hria a, mahse, a hming ziahni te ni si ka ngai pawimawh em a ka rawn lang hram a ni hi, ka rawn inhruai tir a ti a, tiang chuan kan han ti ho nawk nawk a. Nikum lama kan tawh ho naah pawh hian min khai dingtu, min khai khawmtu tak tak hi a ni a, an lo senior tawh bawk a. Mahni te pawh kha hun thawl deuh chuan ni sela thlalak ho te pawh kha a rawt leh ka ring a. Mahse, Sunday School hming zia zawh velah khan program dang Sunday School thilah tho khan infuih thar a hun te kan hman avangin kan han nei chhun zawng vang khan ani kha a awm rei thei lo va, haw chho ta niin ka hria. Thla kan la ho hman ta lo te kha pawi ka ti khawp mai a. Mahse, kan nau kan naupang te hovin Thla lo lak pui hlauh a, thla ka lo la ho lo ni kan ti kan sawi chhuah khan group ah khan naupang lampang khan kan lo lak pui alawm an ti a, chutah pawh chuan ka lung ti leng em em chu an a fa te ho a tu te ho rual ngan ang chu te ho awm dan ang te hian a awm zel paih a, chu a thlalak hnung berah pawh chuan ti hian pawsi mak deuh mai hian ke khai that hian naupang ho nen hian ti hian thla han lo la a, hlim takin a hlim hmel ka kha thlalak hun awm pawh pawh ni mai awm ang e inkhawmna ah phei chuan ti kha Ka rilru awm a hlu a hlu hle dawn ni hi ka ti a, chutiang chuan kan sawi duah chana chu a chanchin sawi kha nuam ka ti ve hrim hrim a, ka sawi luh tum dan zawk erawh chu chutiang khawpa khawtlang tan te, kohhran tan te theihtawp a inhmang a, tun dinhmun thleng pawha kan la ui em em hun lo kan ti em em hunah khan a lo kal ta thut mai si ni tih kha ka rilru a awm leh kan sawi tum chu a ni a, khawtlang tan, kohhran tan tangkai em em a. Kum upa lam deuh tawh mah ni sela, ah, kan la hotu en tak meuh a ni kawng hrang hrangah hian tih kha ka rilru a lan dan a ni a. Tin, chhungkaw tan pawh hian, ah, kan hre vek mai a, sawi nawn pawh ngai lo khawp hian chhungku hian an la mamawh a. Ah, khawtlang tih tih tam ber chu tunlaiah chuan an lian tak hnu chiah khan kan lo sawi ho, kan han thut khawm le, kan sawi leh thin a chu engtin nge awm tak ang le, Lalnu te nufa hi tih hin ni si a. Inchhungkua hian inchhungkhur hian alo mamawh sin mawle, engtin nge ro hin rel ang le kan tih kan lo inrin sia kan sawi kan sawi mai a ni. Chutiang khawp chuan chhungkua pawhin alo mamawh a ni. Ah han sawi leh lawk ka duh chu ka ka sawi tui lak lo tlat mai kha lamah kha ka a tawp kha ka sawi rei lo mai ang. Hei uaima hruaitu an nih chuan mitthi kan nei a, kuang kan han inchhin dawn tak boruak te hi hrehawm ve duh viau mai a, kan lo paltlang ve ta nual a. Ngaiah hian ka neih ve deuh hlek tawh a, hei an han tih deuh laih laih a, chin an phal loh deuh te pawh hian an han ti lui deuh thin a, a lo theih lo bawk a, mahni erawh kha chu hrehawm ka ti ve khawp mai tih kha kan sawi ve hrim hrim duh a, a fa fanu hlir nei lo ni bawk a, tute ho nen a han bawr rawn a, hrehawm em em mai han chhin lui kha, thil dang kha chu ka la tuar thei mai ka hria, Lalngawi fanu a sirah lo thu a, midang chuan an duh zawng te an cham an sawi tel thei a, sawi tel ve thiam chiah bawk si lo la naupang si theih tawp mai a, api api te an tap lawm lawm mai kha hmuh hrehawm ka ti lutuk a, ka insum zo lo lek lek kha a ni a, hang te kha han sawi tel kha thain ka hria, chutiang khawp chuan he inchhungkhur hian a mamawh a, a tute hian an la mamawh ngawih ngawih a ni tih kha ka rilru a lan dan a ni a, mahse Pathian hun ruata hi a lo thleng miau mai si a. Engkim tan hun ruat a awm a, kan lo piang a, kan thih leh hi tul tlat si a, Pathian ram ruat a ni tih hi zanah hian han sawi ri ka thlain ka hria a. Engkim tan hun ruat a awm a, pian hun a awm a, thih hun a awm a awm kan ti rual chiah hian ka rilruah kawng hnihin a rawn lang a. Kawng khatnaah chuan tuna kan sawi tak ang khan hun ruat a lo thleng a ni miau mai si a, he hun ruata hi har har ti teh mai la, A chhungte, tu leh fate, a khawtlang kohhran te pawh hian kan pawm mai hi a ngai a ni. Tih theih dang kan nei lo, Pathian ramruat engkim chunga roreltu engkim chunga thuneitu ina a hun a tih kha lo thleng miau mai a ni. Chuvangin a har ti tak chung pawha a ni tak e a, a lo thleng a ni hi, he thil hi awm mai hi a tul a ni tia kan thinlung kan siam phawt mai hi a ngaiin ka hria chu chu kan infuihna pakhat a ni ta. Sela dawt lehah chuan Engkim tana hun ruat tih chungchangah hian ka rilru lan dan leh pakhatah chuan he Pithani chunga thleng ang chiah hian keini ho zanna nungdam a la awm te pawh hi kan tana Pathianin hun a ruat a tih hi a la rawn thleng dawn a ni tih lai taka hi kan mamawh lian ber niin ka hria a, a kal a chu kal tawh an ni a tih ngaihna dang a awm tawh lo va, tuna la dam mek te hian he hun kan la tawh ngei ngei tur atan hian Kan inbuatsaih hi a tul a ni tih hi ka thinlungah hian a ri fiah nawn em em mai a. Aah hei UMA te pawh kan han ti chho nawk nawk thin a, thalai rawn kal khawm te pawh hi chhiat kan tawh chuan kan tih tur a ni e kan ti kan kal khawm a. a tha kan tih zel tur hi a ni a. Hmanzan pawh kan sawi zawk ang khan tlawmngaihna kan tih te pawh hi lan chhuah tir dan dang vak hi a awm tawh lo. Hetia chhiat tawh a, khawtlangin chhiat kan tawh a, kan han pun khawm a, theih tawp a kan tih tur hrang hrang te kan han tih ve mai hi mithi inah te khuar inah te kan han kal a, Pathian fa kan zai ve mai thei kan tlawmngaihna lan tih dan chu ni tawh mai ni ti te pawh khan zep tel leh nawk ta ila. Chu heng hun kan han tawh chiah te hian kan thinlungah lang ziah sela ka duh chu chhiat kan tawh te hian kan thlah tak te kan thlah mek te dinhmun ang chiah hian kan la ding ve dawn a ni. Engtikah maw hi chuan kan pual hian yma information mic atang te hian ka hming ngei i hming ngei kha Puan chhuah a la ni ve ang a, kan tih thu, kan boral thu te hi khawtlang mipui te hriat tir an la ni ang a, tichuan kan in ngeiah hian ah yma thalai te rawn pung khawm ang a, tichuan thlan tel lai ang a, zanina kan hun hman ang bawk hian keimahni pual hian hun hman a la ni dawn a ni. Chu hun ruata kan pumpelh theih kan pumpelh theih miah lo chu a la rawn thleng ngei ngei dawn a ni tih hi Kan thinlungah hian fiah thar leh thin sela thain ka hria a, chhiat kan tawh te hi hetia lo thawhna hmang ral ringawt lo hian kan infuih thatna leh keimahni leh keimahni kan inhrilh nawn lehna hi ni thin sela tha hle in ka hria a. Thil a chungchangah hian hei mahni mahni ko a tla tura ngaih hi har em em mai a, kan la thi vek dawn a ni tih hi chu kan pawm kan hre vek mai. Engtikah maw chu kan la thi ve awm si aw kan tia kan ngaihtuah chang pawh a awm thin. Marawh chu Rawn thleng mai tur hian kan pawm thei lo hrim hrim a, zanah hian ka thi dawn ang a, naktukah hian ka thi tawh mai ang a tih hi a har em em a ni, kan ti thei lo. Thi tur kan ni tiin hre reng chung hian thi mai tur hian kan inngai thei lo a ni. Chulai taka chu thil buaithlak thin leh kan in buatsaih loh fo than thin chhan pawh hi niin ka hria a. Chuvangin Pathian ina a hun ruat engkim tan hun ruat a awm, pian hun a awm a, thi hun a awm tih thu tak mai hi zanah hian kan thinlungah ri nawn leh sela. Pian hun a tih chu kan pal tlang vek tawh a, thi hun tak kha kan la hmachhawn dawn a ni. Engtikah mawi chuan a thleng dawn a ni, a la thleng ngei ngei dawn a ni tih hi kan thinlungah pawh haw theuh ila. Chu hun atan chuan kan inbuatsaih kan inpeih hi hun a ni. Nakinah ah kan la naupang em mai ah kum 40 50 kan nih ve hunah emaw 60 te kan tlin hunah nai buatsaih tan ve chuan a tha ang tih chi a ni lo. Engtik hun nge kan hriat loh miau vang khan tun hun hi hun tha a ni a, kan tana zawhna pawimawh ber pawh kan inpeih tawh em, i inpeih tawh em tih lai taka hi kan thinlunga kan zawh zawhna kan dawn pawimawh ber hi ni reng sela inzawt nawn fo bawk ila tih kha zanah hian kan inchah duh a, thalai te kan nih lai hi chuan ah. Dam rei hi kan la inring duh viau mai a, mahse thalai tam tak te hi mual an liam mek a, an liam tawh a, kum upat kher pawh hi ngai lo. Chuvangin engtik hunah pawh Pathian tawk tura kan inpeih hi a pawimawh a, kan dam chhung hi chu kan mang ve nawk nawk mai a, thi hnupi a lam ram taka hi kan lo thi ve chiah a, kan nun tan hun kan hmang thei tawh a, kan siam tha thei tawh si lo va, chu hun kan inbuatsaihna hun chu kan dam lai hun ngei hi nih tlat avangin Kan inpeih hi pawimawh ni tih kha zana kan sawi duh ni sela, kan sawi ho kha kan sawi nawn leh phut phut anga a kaikhawmna ang ringin tithani hun lo kan ti em em laiin a boral a, mahse Pathian hun ruat a ni a, a hun tlat a ni. Chuvangin kan pawm mai hi chhungte tan pawh hian a ngai a ni. Tin, tithani hetia lo lian ta ang chiah hian a tana hun ruat a lo thleng ang chiah hian engtikah maw chuan kan tana hun ruat hi a la thleng ve dawn a, Kan inpeih a tul a ni tih kha zenna kan in chah duh a ni e. Lalpan kan zah tan mangin sawm che rawh se. Amen. Lalpa a chawla mahse. Nghak fan fan rawh beidawng lovin. Nghak fan fan rawh beidawng lovin. Tichuanin i thinlung duh zawng te chu. Tichuanin i thinlung duh zawng te chu. Lalpan a pe zel ang che. Pe zel ang che. te tan. A tha a ti thlawn ngai lo. Lalpa chhandamna ropui beisei a. Nghah veng veng chu a tha a ni. Rei deuh mahsela nghak hram hram rawh. A lo thlen ngei dawn avangin. Lalpa chu a tlai ve ngai lo va sin. A hun takah a lo thleng thin. Lalpa ah chuan chawl lamah chu. Nghak fan fan rawh beidawng lovin. Tichuanin i thinlung duh zawng te chu. Lalpan a pe zel ang che. rawh. A lo thleng ngei dawn avangin. Lalpa chu a tlai ve ngai lo asin. A hun takah a lo thleng thin. Nei hmasa Lungleiah chuan a ni a, chuan hei a hnuai zir chhuak tak tak te pawh an awm a, Lungleiah chuan hmasa ber pawl a ni maithei a ni, khatiang mi kha a ni a, chuan. An hnenah sangkhat zakua sawmkua pathumah khan ka khawsa tawn a, chumi ka khawsak tir pawh chuan khami a hlawh chu atang khan taxi kha a lo lei tawh a, taxi te kha a lo kawl diam tawh a ni. Chu chu ka pa ina motor a neih hma zawk mah kha a ni a, chung lai chuan chutah chuan kei pawh kha motor khalh te pawh kha zir miah lo khan ka start a, ka tawlh a kha ka thiam mai ni kha lai khan Ka nu in khati khan a lo nei a, amaherawh chu ka pa kha college ah principal kha a lo ni ve a, motor te khan kawl ve a tikhan motor kha a nei kha a ni mai a, ka nu khan a nei hmasa zawk a ni motor kha tih kha kan sawi deuh chutiang khawp a, mi in toh delh chu ni a, chu mai pawh chu la ni lo va, hei enge Lunglei ah chuan sang hnih kum sang hnih pahnih kum a niin ka hria Lelte. Miss Mizoram thlan kha Lunglei thu a mual luai mualah kan neih kha la piang loh te pawhin ni maithei ta ranga lo kal ho hi tah khan judge pakhat kha ni ve a ni. Thuam luai mualah khan an thlang a tikhan ka zuk hruai thin a ngawi nen hian kan hruai kan awm ve thin a chungah chuan kha sai lo lo lar chhuahna aw hmeltha tih lo lar chhuahna khami kum tawpah phei kha chuan Ka lai hre phak kha chuan i lai bazar ah khan cassette thun lai kha nia Christmas hla kha leng lo ni aw hmel tha tih ringawt kha nih kha khang ah khan judge ni phat chin ngat kha ni tih kha kan sawi lang leh duh a chutiang mi chu ni a khang te kha chanchin ziah zan ah te khan ka ngaihtuah chhuak zo lo reng reng a vawiin ah ka inngaihtuah ka inngaihtuah thil hlui tawh te ka ngaihtuah a chung te chu lo lang a khang te kha zenah hian a chanchin ah khan kan lo tel lo tih khan kan rawn sawi A lang ve leh duh a ti khan khang chung sawm sangkhat zakua sawmkua leh pathum kumah daih tawh khan tikhan taxi te kha leiin ama thawh chhuah liau liau khan tikhan a lo awm ve tawh a ni. Nun na mai a ni lo a ni tih kha kan sawi lang ve leh duh hrim hrim a. Chuan a dawt leh ah chuan hei kha nichinah khan UOP a lo ding a. Chuan anni kan mark pa ho hi U Matlana te, Opia te an fel em em a helai Lunglei awm an ni a, ka nu kha nikum November thla atang khan a tha lo leh zual a, Aizawl te han pan a tiangah zawng zawng khanin buaipui ngai miah lo khan hei kan mark pa ten an buaipui a, sum leh pai tha leh zung zawng zawng tha leh zung te an thawh zung zung a tikhan a tul apiang an ti Aizawl an kalpui a, lo aw phei leh a, damdawiin an awm leh a, Umawipui hnah thil atangin lo chhuk vang vang a, chungah te pawh chuan Uma Luran harsatna siam miah lovin damdawiin a awm chhung zawng khan tikhan a e zu kal ro tih khan a rawn tir thla a, chuan hei an nat zual leh khan Nili ninga damdawi kan han lut leh a, chuan Aizawl pheipui ngai dawn a ni tih hriat khan hei Usangtei pawh Aizawl atang a lo phei a, Aizawl a hruai phei tura ruahmanna siam mek kha a ni a, chutiang chuan mark pa te ho te fel em em a, an buaipui engkimah sum leh pai tha leh zungah buaipui an ngai lo a, a tul apiangin an nupui te han tir a tikhan enkawl turin. tih an buaipui em em a, an chungah khan lawmthu kan sawi duh a. Chuan.